Chhungkaw nun hlimna thuruk bung sawmngana, hawihhawmna leh ngilneihna. Hawihhawmna in nun kawng chanve a khuh. Hmangaihna neiin inlainat tawn theuh rawh u tih thu pekah hian chhungkaw hlimna lungphum zawng zawng a innghat vek a ni. Kristian hawihhawmna chuan chhungkaw tinreng a chenchilh tur a ni. Hawihhawmna hi a tlawm hle nain thil a ti thei em em a ni. A nei lote nungchang mawi lo leh rilru sak pawh a ti nemin a tihmawisak thei thin. Hawihhawmna nei theuhin miin i chunga an tih i duh tur angin mi chungah pawh ti ve rawh tih Bible thu hi kan nunah chelh nghet theuh ila chuan nun kawng harsatna chanve chu khuh bovin a awm ngei ang. Chhungkua tan hmasa rawh. Kan fanaute nunah hawihhawmna te, ngilneihna te, hmangaihna te nei tura kan duh chuan kan nunah kan entir hmasa tur a ni. Nu leh pa te chuan Thil te thamah pawh hawihhawmna hi an inkarah an lantir tur a ni. Ngilneihna hi mi zawng zawng tan chhungkaw dan leh chhungkaw awptu ni thei se, tawngkam vin te, tawngkam kha te pumpelh hram bawk ila. Chhungkua a mi tinreng te chuan hlim leh nelawm takin tawngkam thlum te, hawihhawmna famkim nei theuhin hmang theuh ila. Hei hi chhungkua a thil tih theihna lo to chhuak kungpui chu a ni si a. Naupangte hian hlim hmel leh lawm hmel te hi hmuh nuam an ti a, chuvangin ngilneihna te, hmangaihna te an hmaah i lantir phawt chuan chutiang nungchang chu i hmaah leh midang hmaah pawh an rawn lantir let ve mai ang. Inlainat tawnna. Nu leh pa ten an fate zaidam taka biak an chin chuan an fate pawhin chutiang bawkin an be ve ang. Naupangte an thil tih that chhun lo fak a, Lo lawm der thiam chuan an tha a thovin a ti phur dawn a ni. Chhungkaw inpawl hona ah pawh hlimna ni eng lo lutin thimna te chu um bovin a awm dawn a ni. Chhungkua ah inlainat tawnna leh indawh theih tawnna nun a lo khah chuan in chu paradis ang a lo ni ang a, vantirhkoh te chu nuam ti takin an lo cheng ve thei ang. Nimahsela chhungkua ah tawngkam thlum leh mawi hmang lova inhau leh inmawhchhiata sual inzawnsak tawnna an neih chuan chutiang in chu vantirhkoh ten an chhuahsan zawk dawn a ni. Ngil neih lohna te, insawisel tawnna te, thinrimna te chuan Isua Krista chu a hnar si thin. Mi chungah lainatna leh ngilneihna lantir hi hawihhawmna dik a ni. Mihring inlainatna te, khawngaihna inlantir dial dialna te hi finna chi khat pawimawh em em khawvela tihzauh tul chu a ni. Nu leh pa te zah a pawisakna te, nu leh pa te thatna lai lo lawm thiamna te, nu leh pa te tlakchhamna lo ngaihna thiamna te, nu leh pa te mamawh lo tanpuina te, heng nihna duhawm tak leh hlu tak te leh nunnemna te, thil phalna te, tumah thliar chuang lova tanpuina te, mi vanduai te chhawmdawlna te tel chuang si lo, hawihhawmna hi chu hawihhawmna suak leh engmah tlak lo a ni. Hawihhawmna dik chu dan rangkachak zawm hi a ni. A dikzia chu Isua nunah tarlanin a awm a ni. Chhandamtu nunphungah chuan nunnemna leh mawina eng chu nitin a lang a, a awmna hmun apiangah rimtuina chu a luang liam thin. Krista chenchilh mite chu van enna in a hual zel thin avangin chutiang nun chu a fate nunah pawh a en chhuah a tul a ni. Hawihhawmna dan tha ber. Hawihhawmna thu hla ziakte zinga thurawn hlu ber chu Tirhkoh Paula'n chhandamtu zirtirna angin Thlarau Thianghlim thawk khumin a ziak a ni. Chung thurawn hlu tak chu a lian a tein kan thinlungah bo tawh hauh lo turin i vawng tlat ang u. Keiin ka hmangaih cheu ang bawkin nangni in hmangaih ula, hmangaihna in a dawh thei a, ngil a nei bawk thin. Hmangaihna in a it sik lo va, hmangaihna a infak lo va, a uang lo va, a che mawi lo lo va, mahni hma a sial lo va, a thin ur duh lo va, sual lamah a ngaihtuah lo va, fel lohna a lawm lo va, thutak erawh chu a lawmpui thin. Engkim a tuar hram hram a, engkim a ring a, engkim a beisei a, engkim a tuar chhuak thin. Hmangaihna hi engtikah mah a reh lo vang. Hmangaihna in hawihhawmna dik a siam. Damlai kawng chhuk chhovah pawn lama nasa taka phungthlukna leh nun inzirna mai chuan lungnih lohna te, rual lo taka rorel sakna te, sawiawm loh tak sawi chhuah duhna te a ti rehin a ti bo tak tak thei chuang lo. Mahni kan indah lal chhung chuan insiam thatna leh hawihhawmna dik a neih theih tak tak loh. Hmangaihna in thinlung chhung a luh khat phawt tur a ni. Kristianna kawng dik zawhtute chuan thinlung chhungrila Krista an hmangaihna chu an chetzia leh thil tiin an lantir dawn dawn a ni. Thinlung chhunga Krista hmangaihna lo ṭo chhuak chuan midangte ngaihsakna leh mahni inphatna nun a neihtir ang. Hawihhawmna dan zira pawn lam tisa zuk thawh satliah mai hi hawihhawmna dik a ni lo. Nungchang leh lan dan pawh fimkhur taka ven tlat a tul a ni. Pawn lam hawihhawmna chu a hmuna zira siam rem leh siam danglam a awm chawk thin. Nimahsela hawihhawmna dik chu mi nun dan tlangpui mil a nih avangin chi leh kuang leh nunphung engmah a thliar hrang thla ve lo. Mahni inzah dan te, mihring chu mihring a nih anga Zahawm dan te, mi tinreng hi unau anga ngaihsan theihna te a zirtir a ni. Chet dan mawi te, hlim hmel pu taka thusawina te, hmangaih thil tihna te chuan nu leh pa leh fanau te chu hrui zena phuarkhawm ang maiin a phuarkhawm thin. Tichuan, chenna in pawh chu tangka leh rangkachaka thuamna leh chawimawina aiin a lo ti mawiin a lo ti nuam zawk thin. Ngaihdan hrang te chuk tuahin Rilru thlek dan hrang hrang nei te chu khawsa ho turin Lalpan min ti a ni. Chuti a nih avangin chhungkua a mitin te inlainatna neiin dikna te chu inzah sak tawn a, hriatna te chu inchawisan sak tur a ni. Chutianga kan tih chuan pakhat leh pakhat kan indawh thei tawn ang a, pakhat leh pakhat kan inlainat tawn bawk ang. Kan ngaihdan inmil lo lai te chu kan lo siam rem thei tawh ang a. Nun kawng bum boh tak te chu a lo mam thlap tawh ang. Chhungkua ah chuan lungrualna a lo cheng tawh ang a. Ngaihdan hrang te dah remna chu mitin reng tan hlawkna a lo ni tawh bawk ang. Hawihhawmna tlachham tlan chhuah a ni lo vang. Isua Krista hnungzuiah inchhal mah se, tawngkam tha lo te hmanga lainatna leh hawihhawmna nei lova a awm chuan a thinlungah Isua a la piang ve lo tihna a ni. Chapona te, uanthuanna te, Mi tihsual chan rengna te chu Krista nei ve lo te chhinchhiahna a ni. Kristian dik chu Krista anna hi a ni. Kristian inti tam takin lainatna leh hawihhawmna an tlakchham thin avangin an nungchang te chu miin an sawisel thin. An nun ngilna te chu fak awmin an felna avangin engmah buaina tichhuak lo mah se, chung nungchang thatna ringawt chu ngilneihna hlu leh Hawihhawmna dikin a pawlh loh chuan engmah a ni chuang lo. Kristiante chu lainatna, dikna, khawngaihna, hawihhawmna, felna leh rilru ngil nei mi an ni tur a ni. Hawihhawmna dikin khawvel a en. Chhungkua a hawihhawmna leh nunnemna kan lantir chuan in atanga kan kal chhuah pawhin kan chet dan mawi tak leh kan nun rimtuina te chuan min zui zel dawn a ni. Chhungkuaah zawldawhna te, tuarchhelna te, nunnemna te leh pachanna kan lantir reng chuan khawvel ti engtute kan lo ni thei dawn a ni.